English Unit 2 The Little Fir Tree Explanation in Mizo Marlina Doithiam Magician chu a in lampang pantura ramhnoi konga akal lai mek chuanin voile kata ro aron sur ta thut maya chutia ro aron sur thut awang chuanin manmu em in tom hul na tur zongin a hoi kwala chutia hoina lama chuanin far kung te hi a hmuta a manmu em in far kung lampang pan chuanin akal pheita a ro surin anan hulo nan far kung hlima chuan ading ta a chuan alo hu lo ta a ro sur chu aban nuwa po chuanin hulphiangin alo om ta a marlina chu alom em meya far kung te hna chuanin ichunga hianin kalom hle mai ka chunga I that em awangin chuwangin idu du thil pali min dilla chuan I kalo pe ang che atiani chuan far kung te chu in ngai to ta a ka thian ti ang hianin hna hring mawi tak tak te nei ve ka chak ati ta ani chuanin zan alo nia an han mua atuk jing alo ni chuan far kung chu na an mawi tak kha lo nei ta hna hring a thian te angin ma sengin kel alo kala a hna chu aron pet tamol mol meya chuanin far kung te chuanin o rangka chakna jok neila ka vahan ti em kelin rangka chakna chuan e ngai si lova atia chuti chuan zan alo ni le ta zana chuan an han mua atuk jing khwa lo war le chuan far kung chuanin rangka chakna chu lo nei ta a hlim le ta em meya ma se rei lo te a mihring an lo kala mihring chuanin a hna te chu an ron ruk sak zo le ta vek meya far kung te chu alo lungai le te em meya glass mo dar thlalang hna lo nei zo kilo o mihring in an rungai si lova ati le ta chuti chuan ni chu lo liama zan alo nia atuk jing alo thlen le chuan far kung te chu dar thlalang hna chu lo nei ta alo hlim le ta em meya ka van hlim tak em atia ma se zan alo nia thli kha aron thota vak vaka thli lo tho chuanin a dar thlalang hna te chu aron len ke ta vek meya chuanin far kung te chu lungai takin alo om le ta o kana sin te hriau anga sin te kha kadu ta ber mai kelten an ei ve si lowa mihringin an ru ve bok si lova thli in a chem cheve bok si lo alo ti le ta chuti chuan zan an lo mu le ta ani alo liama atu khwa alo war le chuan far kung te chu a hna pa ngai kha lo nei le ta a hlim le ta em meya chuanin kanuna hian hetiang ang reng hian kala hlim ngai lo atia ani kan zirlai na min zirtir chu mani nei to ka kan chan to kan lung oin kan hlim theuh tur ani ti min zirtir ani duam lo tur ti min zirtir ani chu